makle Hlauhawm episode somni parukna Thilthleng makle Hlauhawm te camera lakfu parukna Indonesia ramami West Java Toll Road pakata chuan accident mak tak a thleng fo thina hei baka hian helai hmun vela hian mitam takin tharau nia ngai thil dang lam tak alo hmuto thin ani he video clip ah hian motor pakhat tlan lai chuan kongpui lai li taka enge ani hriat lo chu alo ding thut maya he motor khaltu po hi a accident pha thel nge ani he video hi zan lai dar som panhi nulama lak ani a hetiang huna mi hring pa ngai kongpui lai li taka lo ding rongat chu ani thein alang chi alo engthil nge nia ingai vele hei hi ram hoi emo tharau ni ta se accident tam tak thlena chan chu ani thei mai angem pangana haret ana dayana chuan Los Angeles California a Silmar High School te football khel chu a enve a he me cha hian a fanuten an team ho an au phurlai video alak saka chuan camera chuan thil danglam tak ala fu tlat mai he video a hian thla pakhat langtlang thei khopa film lek mita hmu thei si football ground na lo tlan phei zuai chu hmu ani a Silmar High School no pangte chuan Silmar ram huai ti in an vu amaya ana dayana I fanu chuan anu hian he video hi a edit chop ani lawa edit po a thiam lo ti in CBS 2 News chu a hril ani he thla lo lang hi camera diktok lo wanga lo lang ve mai nge he football match a hian thla alawin lar ve zok ni angle palina Sayan Rachel chuan Twitter a apa Thilton mak tak chu a blota Rachel pa hian amutna khuma chuan abula mu ve om thin ni a hriat na anei tlat maya amutna pindana chuan CCTV a fit ta hialani hei baka hian apa hian amutna a apon sin ta chu pochetu an om thin tlatin a hria a hlau hle thin ni in a soi anhuwa an pa fa a video an en chuan mak an ti kher mai video a imu ang hian bed cover chu a lo che tuala mi tu emo khuma tanga lo tho chuak angin aron kang ur mai ani chuta khuma chuan amlut le a Rachel pa hi ama chawamu ani si a he thil hi ram hoi na tho ani mai thei angem nge siam chop mai chan chop mai zok niang le enge vedan pathumna he video hi Carlos tia insoin zana ama a awa velna a Thilthleng ni in asoya he thil hi kumsang ni le som paruka Thilthleng ni in a hmun hi Barcelona Spain ram hmun kil khor dewa Thilthleng ani Carlos hi zana ram hnuaya ama in a uaka hi ati ve dan thin reng ani flashlight le camera nen akal chuaka hetia akal hi amalam akal na tur lai ta han en chu thingbukara chuan thil engemaw hmu anei tlat mai let tumin ein hera a let tumna lam lai ta a han en chuan chuta po chuan mit de rual mai chu akal na tur hmalama alo om le tlat mai
video kan hmu ang hian Carlos chu a tho hlap hlapa hlau nei mel takin a light te chuan a bul vel te chu a chhun kual sek maya chuta abula puk thuk lote a chuan an tom ren rona a light chuan a han en kual le a chumi hnuah chuan chu lai hmun chu a chhuah san le a hetia akal le tur laita a han en kol chuan a puk chhuah san chung atang chuan mel lo dak chuak chu a hmuta Carlos a thil hmu hi rampalei lenga ani a zana ni in a vela hian mihring om ve an om hmel si lova a thil ton hi amakin ama po hian a hlau hle ni turani he min hu atang hi chuan zana a hai thin hi a ban san tamak ani pahni na nu patuak khat chu Pennsylvania hmun pakhata an in thara chuan an pem luta he anin le avel ramte hi an chungte California rama omte hnena thon turin video in an la a he an video a hian thil makle danglam tak an lo latel ve reng mai The dark part of it, yes, yes. Dark? Did you see it? No. You better tell me before we get too close. Right up there. And up? Yeah, way at the very top. You're tripping. Point it out with the camera. Oh, never Oh, mind. it's just part of the tree then, I Okay, guess. then stop trying to freak people out and follow me. Good. Hold on. Is that it? Yeah. There's the bonfire. Whoa. That was weird. What? I just saw something run across the screen. You liar. What is that? Who shot this? I don't know, man. No, it was like a shadow. How do I stop? hetia an in le avel mun sang sang an la kol vel lai chuan thla ni om tak mita hmu voi thei si chu khoya tanga lo chuak nge ti po hriat lawin atlan phe zoi chu a hmu theya he thla ni om tak hi an pi a thingbuk kara chuan a bibau le ngala he mi te nu pa hian he thil hi mak an til he a enge ani reng an hrelo ani pakhat na friends youtuber pakhat goose dx chuan ghost hunting video siam thenin mun sang kilkhor tak tak le sang nia an soina mun te chu fia turin akal thina hemi trum hian goose chu in pakhat anei tu ten a sang nia an soina muna chuan zan riak turin akala he in nei tu te hian he in chunga hian thil mak tam tak an lo tong to thina an chhuat khoi emolaya te chuan ro su le tuiput om lo ma se tuite lo tlingin anin chung bung ro te chu abawin a hnuwa hun mak tak taka an hule thin ani chu baka zana te omak tak tak le thom te hre thinin kongka te chu ama in ain hongin ain khar le thina hei lo po hi kepen thom ring tak tak te chu anin chung le anin chung lon a te chuan an hre fo bok ani
Je vous entends marcher. gu sa chuan he in chung lo na step bul maya rooma chuan ria tumin a in buat saya ti chuan reilo te hnuwa chuan amut na room atang chuan thawm chu a hreta nge mai mi tu emo kal thawm ri dup dup chu video a hian chiang takin a hriat thei ani mase gu sa chu va chuakin thawm siam tu chu tuma hmu tur an om si lo gu sa chu in chung lon na a chuan lon chhavin tu emo an omem o ti in a han ena mase tuma reng he building ah hian ama chau lo chu an om lo maktak main he in chung room light thi ama in alo in on tlat maya gu sa hian amut ma hian he room light hi a off ngei ani ti a soi zui ani heng gu san thom a hriat te hi he in sang ni a an soi tharau chen chil tla tu om chu ani thei mai angem enge ingai ve dan ka channel te in lo thlir awangin in chunga kloma min lo subscribe in min lo like ve nge do na nia